Tunchum zirna huanga chuan secondary school a Tunlai Zirlaite an mamawh vocational education lam malakna chen khat kan thlir hodona samagra shiksha hnuaiah hian vocational education hi zirna peng poimo tak pakhat ani a Zirlai Naupang te hi zirna tluang pa ngai academic line a thleng thui lo ma se thildanga ezon na tlak thiamna an neih chuan ni tin khosaka an buai don lova an mamawh tok an thok chhuak ve thei mai dona chutianga naupangte ezon na tlak thiam thil an puak chhuah chu vocational education in atum ani sarkar na awang tol tola na hmu po har tial tial boka Zirlai Naupangte hi atam jok chu sarkar na hi an thok don lova na latu ber MPSC in kumkhat chunga na anlak zat atam thei lova chung na te chu mi singte linan dila adil tu achanga atling za thi a percent aniam thei ema za a pali vel bak an tling lawani UPSC ala ni se kumkhat chunga na anlak chu sang chuang or te ani chuti lain adil tu lam chu noi som pathum te an ni a za pakhat po an tling law ani heti khopa sarkar na cha ahar satlai hian thil siam chhuale thim thiamna lama chuan tho tur chi sang sang apung chhauzel thunga mimal le ramsum le pai tho chhuah ti pungtu ani jok le ngala Zirlaiten kan ngai ven a poimo hle ani mania ezon dan zirna vocational education hi school education hian hun rei to tak achang khana local pui to a atira SCERT in a enkola a course le curriculum te NCERT New Delhi in asiam ang hi manchin ani vocational education tia kan shia chin kha central lamin national vocational education qualification framework tia mingthlakin an herem shata heminu a hian skill development lamwar le zwal zok achul a an shia tawangin national skill qualification framework ti in antidang lam le ta ani vocational education hi kumsang ni som pathum march thla atangkhan RMS e kuta hlan ani a hemi atang hian vocational education hi high school a scheme thar kai shwaina angin hontranani samagra shiksha hnuwa chhunjom chhauzel in tuna hian Mizoram a hian subject paruka kalpui ani a class 9 a tranani a class 12 thlengin in zirtirani class 10 le class 12 Zirlaite hian theory paper te hi Mizoram board hnuaia an exam thina National Skill Development Council 10 practical assessment hi board exam nei tak tak ma dewa sector skill council 10 an ron buatsaih thinani VE a hian theory in mark za somthum chau apua practical hian mark za som nga lai aputhung mark za som hi internal assessment ani thung vocational subject omna school ati hian trade khat atan VE zirtirtu pakhat zel pe kan ni a atlang puin school pakhatin VE zirtirtu pahni an nei ani vocational education subject naupangte hi board exam an paltlang hnuwa NSDC le state board ten joint certification hi an pechin he hi India rampum puya in angtlang veka ti ani samagra shiksha hnuaya hian skill development trade chi sang sang anzira chungte chu maile samsiam zirna beauty and wellness te puan zaile thui zirna apparel made up and home furnishing te computer le akai hnoi zirna IT and ITES te lir thei siam zirna automotive te lo le huan siam dan zirna agriculture te ania school za somthum pahnia heng zirtirna hi kalpui me kania heng zinga za som pakhat chu high school ania higher secondary school somni pakhat an ombok school pakhata trade pani zela oma trade pakhat zela hian zirtirtu po anom sang zelani tunhaya khan samagra shiksha chuan vocational education zirtirtu lak thar tele lo thok to te tan na thiala le lungleya training a buatsaih sikul chen khat te tlo anni boka chungte chu kan clear hodon ani My name is Zirlai Naupang, a student of Government Zirlai High School, Mizoram. I am studying beauty and wellness sector under the vocational education. Through studying beauty and wellness, I have gained many experiences since this course sharpened me for skill development of my interests, which will be greatly beneficial for my future endeavor. Being a vocational student, my experiences instill in me the importance of skill development and encourages me for immense expertise and to have confidence in developing my skills. During my free time, I practice my skills to earn my study expenditure, and this experience has convinced me that beauty and wellness line is appropriate and suitable for my future career. Thank you.
a student of Government Emaw High School, Mizoram. I am currently studying IT and ITES sector of vocational education. Studying IT and ITES gave me many exposures to the realm of the IT world. In this present scenario, the literacy of IT and ITES is very important. So we feel very lucky to be able to study IT and ITES education in school, which is also free of cost, since the course guide me through the door of my dreams, which is to become a computer scientist. By studying IT and ITES, I have finally chosen my future path. IT and ITES gave me the desire to innovate new technologies, which will be helpful for the future students. Thank you. angin turun na ne tur pe na ne khoi se ne ya min na ta bulan chana an malam sui chuna tram chuan mi ho sa tu to an siam ti chat vai ra no thei te ko ni se hei ya an khon na tu step khatim ke ke class 9 level 1 class 10 level 2 level 3 12 level 4 kan nei na kha khan pen tam tak level tam tak sen tu ra khan level ni se alo thoi kai kha khan to tin na ni kha thong khan mai ko na thiam so ta azir bel thei azir bel le lo ni koi a mai na hiat pa ti da a hoi se pa thei a ko ma hiat pa thei chumen na pui tu pui mo tu na ma hi da vocational education na at tu per tu ra su ta khan zirna tu pa mai pi na ma zirlaite kan ta na tangkai tu an tu jo na thing at tangkai kong sian le ko ka ri da skill development tel lami kara ma so thei re re thalai kan izon na kong blok le mo mal so an dei thei na ta kha skill na kha kan develop ko ai chu chu ve na na tu pra chu ta vocational education kalpu le katya so kha ka buatsaih chu district ma ko vocational education ka ya hilak se tu ra ya tangkai apa emaw kha kari kalam ato sama textbook ke chen kata paman chen kata textbook kan le na chu ba cha kan base chu kari kalam pa pa finchhuah buatsaih ni a class 12 section A Zirlaite ni a ni kum class 11 atang khan beauty class hi kan la to kan tangkai pui ema pedicure te manicure te le facial te kan ti a in lama te hian kan chung hnai vai te he office a thok nula te chen khat te hian tian bo chin wangin min lon pan ve china ti chuan kan zirlai chen khat man te alo tum ve a che em ni kan hnok pui hle ni
Coming to 8th level Rotikania, class 12, section C, Zirlai Kani. Class 11, a young beauty and wellness sikala chuan facial te, pedicure te, kanzira. Cheshang sa kanzira chuan practical hi do angin kan ti thei lawa kan room. Alam mo mal lawa wangin. Chuanin ahok thak emaw paisalak lunan te kan hmang thina. Mani in the mate kan ti theia chuan a theory vel kan zirtha Coming to Tila Simthania, Government High School Lunglei Ahian 2023 train Kakaltana, Tunlai Hian Posom Zirlai Kania, 2023 train IT hi Kakaltana, Tunlai Hian Microsoft Store kan Zirmeka, presentation tele Tilpoi Molo Chutangte kan Zirtran Megani. Omishat Puikania Government High School Lungleya, Sang Yusum Hipaka Trangkan Katokchana, Chuan Beauty and Wellness Zirtirtute Kania, Chuan Beauty and Wellness Hian. Zirtir hi kan nga mea class 9 na changle class 10 na changin an zira class 9 chuan threading, waxing, pedicure, manicure, ti te scalp massage, ti te bleaching, ti te kan zira chuan khan an pol asan zel khan kan ti chho zela ani enge thanem ngai na wang liaw liawin ti hian kan pu te kan dila ti chuan hydra facial ti hino pangin zir ve se kan ti ema ki ma hi experience o kanei noala teaching line a hian chuan experience kanei lawa ma se a that zia chu zirtirtu kani ka ring ngai lawa kan soidu anga ma se beauty and wellness line a hian in hetianga hands on ringota treatment vati ang po hinilawa zirtirtu line a te skin doctor ni na dermatologist thlengin khatiang thleng khana ni theya kan naute hi chu tiang tur chuan ka fui por thina sang tak thleng turin ka duwa sang tak thleng tur chuan a step tir hi apoi mo em awangin hetian zirna school ate kan hantran hi a tha ka ti em kan phurtlang em bokani Survival Golek of Mingto Siam Puinia, Lole Government High School, Class 10 Zirlai Kania, Class 9 Zirlai Changin, Beauty and Wellness Hi Kalatana. Beauty and Wellness Hi means to Miss Puinia, Monday, Wednesday, Friday Changin Kankalchana. Class 9 Hanin E, Kanlo Zirtirtute Wangin Class 10 Hijan Facial. Facial hi kan zirtirna, to have facial hi kan zirmeka. Class 10 ka pass huna hianin 11 le 12 beauty and wellness hi lak chhun zom je kadua chuanin I college po kalowin polytechnica misin I inlu tanga cha insir chhun zom donia ati wangin polytechnica hianin alu zela I training te nei vel kha angai doni ka sha chuwang chuanin I beauty and wellness lak chhun zom je kadu wangin tuna hankem buatsaih me kani
tuna han government Mizo High School vocational building kan oma I tuna hianin helaya hianin beauty and wellness an kalpui me ka engtiang chi in nge hi an kalpui dan kan zot don ani apa sain chi baile hei tahan beauty and wellness in kalpui thlang lampang building a po khwanin an om thau ni in kan sha enge inin angem engtin nge hi in kalpui dan hemi building a hian I keimani beauty and wellness hi kan omamo chuan khutilaya ka chuan a reception ang deuh khan manicure le reception cha kha kan da hetilaya room hi a hla deuh hle ka wangin khami kha kuda reception le manicure kha kan om tira chuan khata chang khan heta hian hemi building a hian an ron tir chho chin vocational education a hianin engtiangin nge beauty and wellness hi in kalpui class in pek dan te min shil them chang zokin o school pa ga angai chuan I curricular activities sam diwa hian school hours Friday chu pum hi CCA period a hanan ta heta han beauty and wellness su khata han class kan lam yamo class 9 le class 10 hi kami chu pum khan kalak chho beauty and wellness teacher pakhat cha ka ma ko ma wangin kami kha class 9 le class 10 kha kalak chho ka Friday chu pum ma cha ka khata wa kha cha class kan nei tina ne chu ani le me chha minute lang pui o ke ma hi chu student me cha de ve kania I CCA period a ha ke ma di chu interest na chewa ha kan kaltir wangin beauty and wellness tui big te chau kha tuna han an la ani ani chuanin Zirlai Naupang engzat vel ngin neyang tuna han class 10 a han som ni atanga som ni panga bor velan omamo chuan class 9 a han som thum velan ombok ole hei tuna hanin facial ti na hmuna kan lut le a I tuna hianin hei facial an ti mol me nang ma hi I class le I ming te min shilla Kaming chu S Cheryl Chan chhai ni a class 10 section D a ka om ani I ha to em ai ha lawe ani le I beauty and wellness a han thiam bi kreau te nei em enge I tui na bi I keima hi beauty le mahan ka tui shim ma chuanin I many pedi le facial am pang vele ka tui zwal bi ani le entikang class in lak thin hemi bi ka hian I Friday chu no pum mi CCA huna tai han kan mangchin ani le ile khazir pya lama he beauty and wellness I zon nan man tlakin sha em I mang dung em man tlakin ka sha man po ka tum ani le tuna hanin pocket money han hlo chhuanan te mang to em mang ta I hlo nem tem pa ngai ve ale kan lo me ke pole helama hianin kutin chei moi laman lo ti mek boka an boy mu pa helam pang po hi in class le in ming te min shilula Kaming chu lal chapui nia class 10 section B nang kaming chu til hmai zwali nia class 10 section G tuna in ti ber hi nge ni tuna mi chu press on nails ai nang ve mi inang ani le I beauty and wellness han ngai tui pui bi khemi nail art hi tui pui bi grawa mi ngati ngai khoi big na chan hi hai tuna tak chuan facial ke ma chu oma ma seng anin dei lo wang ka pui ani zo in thiam vel vek tho ani mo kan zir vek ani le class lak te no mi tiam ti chuanin in chan te kan zo ang thau khan tuna pocket money nei dan te in mang tem mang to in lama po kan khoi ve chin ale ani kan lom lu tuk sikul tana chanpui na kut phar chhuah atoi zong in sikul puina Vidyanjali chungchang kan clear ho don ani Vidyanjali ti hi Sanskrit chong Vidya ti le Anjali ti atangala kani a Vidya ti chu shat na dik ti na ani a Anjali ti chu kut pani manga thil pek ti na ani ve thung ti chuan midang te din mun dik tak shat puya chanpui an ngai na zon tak maya chanpui na kut phar chhuah hi Vidyanjali omzia chu ani kumsang ni somni pakhat atang khan Ministry of Education Government of India in bul achana Mizoram po hemi kum toblama hian kalpui ve ngalani Vidyanjali kaltlang hian NEP 2020 tum emaw zat hi ti puitlin thei be sei ani Vidyanjali hiana tumber churam chunga school te wantlang mimal le pol kaltlanga kong shang an hmasawnna tur kong siam sakani a hemi atan hian mi in pe volunteer ano mangai ta ani Vidyanjali kaltlang hian mi in phal le mi in pe ten mimal ni na le pol ni na school hmasawnna tur an ti thei le pek thei dan chu chi ni in chenani a pakhatna chuan school ta na thatho emaw thiamna emaw va pek ani a chutianga tan chuan zirtirna pekte
building repair te an zirlai bupon lama zirtirna pek le thil chi hrang hrang a huam thei panhina a chuan school tana bungrua an mamawh pek ani ve thunga bungrua engchi po school mamawh tur pek kha akok thei vek thungani school a thoklo ten pon lam atanga school an puina atan hian volunteers chu a hmalama kan soi thuak to angin mimal emaw pol emaw a school mamawh le trul ti sak thei le pe thei apiang te chu volunteers an ni volunteer te hi Vidyangeli portal a in register ve tur ani Vidyangeli hi enkol tu bik in khaidiat mumal taksiamani a chung te chu rampum huap national nodal officer te rambial khat state nodal officer te district nodal officer te le school user ti in siamani sikula thoklo volunteer ten pon lama changa school an pui thei na hi hlom nia chenani a hetiang hian han soi zuila hlom khatna a chuan sikula thoknget ni silawa mani theina anga tha a pui ani chutianga mani tha le hunsenga sikul pui thei dan chu zirtirna tui pui le thok ve mai theitan chuan mani rem chandan anga zirtirtute puya class lak vete classroom a zirtirna nikherlo art craft emaw sports lam emaw zirtirte tong lam english emaw Hindi emaw mizo te po zirtirte thiamthil vocational skill zirtirte zirlai zinga rualban lawanom chuan chung zirlai enkol puite thonthubu siam le naupang ne na chiarte zirlai te hmalam hunatan career counseling nei puite entrance examination emaw competition emaw atana zirlai te buatsaih te hengzinga mani ti thei ang mang hian kan omna veng emaw abul hnaya om sikul te tan chan puina kut kan phar theya kan ram chung naupangten a hlokna antel don ani sikul tan hian sponsorship te po ati thei boka trained counselor te le special educator te roi sakin a sponsor theya mental health lam zirtir thei te mithiam special class la thei roi sakte medical camp doctor te ne na nei te sports le cultural events a naupangte antel thei na na sponsor te naupang chaklo deuh ta na remedial class nei pui tur mithiam roi sakte children with special needs zon chhuah te mei che naupang tan ma ni inven dan zirtir te le school nutrition garden enkol pui te po a huam vekani hlom hni na hian sikul chan pui thei dan chi hrang hrang atam khop maya kong hrang hrangin han soila classroom mamo whiteboard emo green board emo dokan te chair te thuthleng sei te mamo nepnoi stationery item chi hrang hrang te thil dana tur ka board te middle te tan braille emo textbook horop ziak liana chhut te science le maths kit te textbook te school uniform thleng te po in volunteer te tan pek thei ani co curricular le sports lam manrua heng badminton le basketball kit te football volleyball cricket hockey kit te flying disc emo ring emo te le infiamna manro dang te naupangte noitan toys le games manrua te po pek thei ani teaching learning materials heng e-content le software te naupangtan magazine le newspaper lak sakte toys puzzles le puppets te e-labs emo o-labs emo te po pek thei ani boka shiselna le himna manrua chi hrang hrang heng first aid kit te tuiti thiang hlimna filter te disinfectants le sanitizers te marks te infrared thermometer te hand wash facilities te hearing aids te wheelchair te sanitary pad vending machine le fire extinguisher te po pek thei ani sikultana mamo bul pui civil infrastructure heng tuida kholna infiamna le infiamna manrua te rualban lote chetvel na tura dal tu omlova siam te library room lekhabu le furniture te eirong bolna le choeina mun ma mamo choei dokan le thuthleng te zirlaite tan residential hostel te zirtirtute tan residential quarters te hi school tan ti sak thei anni ruatui kholna turte ceiling fan te classroom le achhe vela tube lights wate kitchen emo toilet a exhaust fan wate solar panel
emaw energy siam chhuah na hmanrua te generator emaw inverter sets le chachumna bungbel le hmanrua te pek thei ani bawk tunlai khuvela hian digital infrastructure mamawh na asang sawt ta viau mai heng desktop computer laptop tablet LED projector interactive whiteboard smart TV emaw LED TV emaw te printer UPS internet connectivity te le akai hnoi hmanrua te computer accessories keyboard mouse pen drive te po pek thei ani sikul en kol le siam thatna chi sang sang ramri hung na rong hnoi te electric bungro thlak ngai te fence regulators thlak ngai te generator repair le en kol zui te school rong hnoi te tuipam emaw motor repair te ICT equipment maintenance le repair UPS battery thlak te po ti thei ani office mamawh chi sang sang notice boards computer laptop tablet printer scanner photocopier cupboards stationery interactive voice response system tele public address system te po pek thei ani volunteer ni dutan vidyanjali portal vidyanjali.education.gov.in a hian mani in register thei reng ani a mani ati thiamlo tan samagra shiksha website samagra.mizoram.gov.in le YouTube channel samagra shiksha mizorama tutorial en thei ani a school le district tina samagra office a te zofia thei ani bawk vidyanjali kaltlang hian i thiamna le in phalna ron hlan la school hmasawnna le Zirlaite tan hmasawnna ron ni vero le